Joseph Maxtey hi kum somlimi ni in ai zon na chu sumdon ani a asumdon na pot luang phiana asum lak lu po a chelem lo khop mai Joseph hian company te naw adina decorative fountain siamin afral thruina he company adin don hian a thian nai tak pakhat don kavana chu thopuya somin a hlok na po somnga in sem turin in rem nan ziak nge a na chan pual po fel takina in siam boka don kavana na chan pual chu internet lama website siama until siam chua te khovel mota na pholana alei tu zon ani ber ome ansum don na porin ai takinan tluanga pani chok chuan anin dai lo deuh ta ka wangin until design te lo rem khom turin mi pakhat Chase Merit chuan ruai vele a ti chuan an pathum hian Joseph company dina chuan an thok hota a an mani na chan pul theu an hne so hlom boka an sum don na po an hlok tranin an sum hlau lu po an din tir ngai tua chuan khi ta ani veta Joseph hian ama aya kum thuma upa nu puya nein am ming chu summer ani anin upa hian fapadum tak pani Gianni kumlimi le Joseph Junior kumthum mi an neya an chung kwa po an hlimin malam hun eng takan nei Joseph asum don na point malama pan zela asum lak lu po pung ve zela kumsang hile som kumtir khan Fallbrook California in tharluain anom na hluya trangin anin sona malam hun thirin he mun hi beiseina sang tangnen an pan ani Joseph Maxtey hi patay mazet mai pakom nuam tak ai zon na konga thei top chua thrin mi ania anupui summary la fateta na nu ni tling tak ani boka pa ber na thoka achua hlanin an fate pani hi alo en kol chot thwina tu chung kuama anot big lo ani chutia lim takani tin nun an man chho mek lai chuan February nili sangni somalo her chuaka hemini hian Maxtey chung kwa chu anum na chin friat lowin an bo tatlat mai an bo thu hi friat ani lok lawa chutian ho pa ber are tak veng awang chuan Joseph thopui Chase Merit chuan phone bia ka han tuma chang to nom silo angai thalo chuan anina wakalin Joseph ate chung kwa chanchin vathli thlaya tuma anin chu alo re thappa chang tu reng an talo ani ti chuan Chase Merit hian Joseph anu le pa te chu an fa pa te chung ko chanchin filin anom na chin nan thriat lo thu asoya khokhata oman ni lo wang hian Joseph pa chuan afa pano pangjok Joseph naw Mike chu au te chung ko van thli thlai turin a filta a ti chuan Mike le au thopui Chase Merit te chu Joseph te na chuan an vakal ta a au te inan vathlen chuan alo re thapa kongka alo inkal boka hei wang hian lut mai theilawa an hu dewa chuan Mike chu tuk vera trangin in chunga lut thei ta hlawa in chunga chuan au te chung kwa reng mu turan om lawa ava mu chun chu an wi vul lai pani chau an ni chaukalama an pheya chauka chuan artui chut ke sa siam mai thei tura da chualo om boka ninga mozat aral to wain arim polo cheto hle nge a sitting room lama an phei le a sitting room a po engte chiam ma thil dang lam mu turom chuang lo an mu chun chu au fa te puak zo e na bom thu thlenga an da ti lo chu engma thil dang mu turan nei lem lo au te chanchin chu police ne na an thriat tir ta a police te ro an man mo lem lo hle mai report an don na tanga ni som palido na ma an ron lave chawa Joseph te na kalin anin chung te chuan en fia ta a uluk takan han en fia nu chuan tharun thona nu ma engma an mulawa hei wang hian Joseph te in chunga hian in thana thleng lo ti chu an ngai dana ni phota adota chuan Joseph te in chunga an thil kalsan dana nen hian Joseph te chung kwa hian man mo takin an inan chua san ni don hi ti chuan ngai dana ni le taboka ma se anin lua hi Joseph te chung kwa hian an chei thameka hei wang hian chutiam man mo taka an kalsan ngot chu ni theina lang bok si lo in chunga thilom dan hmur ngot chuan ngai dan fum fe tak siam harviau ome Joseph te chung kwa chunga hian engthil tak nge thlenga
engwanga heti an chung kwa chin hriat lawa bo tangot nge an ni ti chu chui zui ngai tak chui zui hau tak tu tak ani si ani police te chuan an chui zui tran ta a an thil hriat masak per chu Joseph ate motor hi USA le Mexico in rina laya motor parking a an bo atanga nilina da ani thu ani February nili atanga chin hriat lawa omto an ni sia an motor hi February ni riata chi he huna hian da ani box sia heti ni chuan Joseph ate chung kwa hi February ninga ni rukle ni sari khan khoya nge nom ta kang police teril ru po boy tama mai thuk zokin nanan lu chila an motor dana huna CCTV chuan han en le ta a heta hian chung ko pakhat Joseph ate chung kwa ang tak mi pano pang pani kaya Mexico lampana ke kalai chun muta a heta zet chuan police te hian Joseph ate chung kwa hi an mani du thu ngein Mexico lama an kalbo ta ngai ani an ngai dan nem hen tur hian Joseph laptop an checka chuta chuan Mexico lu theina tur documents vel en nan hu ma an huta box sia chuwang chuan police te chuan he ngai dan hi nget takin an pom ta ani heti lai hian Joseph nu le pa te le an chung le khat laina te chuan Mexico pana kea chung ku kal te hi an fapa te chung ku an ni lo thu an soi ve thunga engwai nge an motora Mexico lu thei reng ke an kal kher engwai nge an kal tu thu hi tu ma an fril lo engwai nge an in le lo chu ti an kal san ngot ti te chu Joseph nu le pa te zona ni ta ani he zona chan tum hian police te chuan Mexico lama thu nei tu ten han be popa Joseph te chung ko thala kan thon boka an mu le mu lo fin fia turin an filta ani Mexico lama thu nei tu te chuan tu emo chuan Joseph ati chung kwa ni om tak hi khoi lai emo chuan an mu thu anon soya ma se an thu soi hi engma fin fian tak tak ero an nei lo thung hetiang din huna an din ta ka wang hian police te point han chui zui vak ngai nan threlo kan ti don nge malak na mu mal om lovin Joseph ati chung ko bo chung chang chu azu ziral tari ani chin thriat lawa Joseph ati chung kwa bo watwangin kumli don aliam ta a engma chanchin thar hriat tur ero alom lo thung Joseph pa eroin ama thiamang tokin a chui renga private detective te arwai thul kumli don chu zan po amu hil tha thei to lo ani afapa te chanchin hi achia tha hriat ngei adu thlata ti chuan November ni som pakhat sang ni le som pathuma chuan thuthar an theta California thaler pakhat Mojave Desert anti huna biker pakhat chuan mihring ru ro a hmu thu aron report ta a he report hi rang taka bo zui ania thlan khur thuk lo tak pahnia mihring pali ru ro chu hmu anita ani heng ru ro an hmu chhuat te hi pahni chu puitling an nia pahni dang chu no pangan ni thung medical lama mithiam ten heng ru ro te hi anen dik nuwa Joseph ate chu nge ni thu chu November ni som pangan puang zar ta a thu nei tu te report a lan dan chuan Joseph ate chung kwa hi an lua na taka chut an nia an chung kwa hi rong taka tha an nin he thalera hian phum an ni ta a an ruang bula hian tu bo lian tak phum tel ani bok ma se tunge he poi lian tak khoi tu hi ni ta ti ero an la hriat bik lo thu le ram taka chui chuan tum thu an report a hian alang tel bok ani police te chuan poi khoi tu hi ngor takin an chui chun zom zela kumkhat don avele chuan Joseph thopui pakhat Chase Merit chuman ani tanol mai hepa hi Joseph damlai mununung ber tu le chin hriat lawa an bo ti hrema saber tu kha ani police ten uluk le thuk zo kan chuina lama Joseph thopui te chu an chui thlengta a an phone man dan te uluk taka zir chiangin an phone in khoi te war nge aman tia tanga chui zelin an kalna mun thlengin an chui chuak theita a heta hian Chase Merit a hi Joseph ate chung ko phum na mun Mojave thalera hian akal nge ni ti an fin fia theita a hei baka hian Joseph motor steering a Chase Merit a DNA hi mu ani ta boka Joseph thopui pakhat jok don kavana po chui telania ani hian Joseph ate chung kwa chin hriat lawan om hnu khan an company poisa voi ni ngot bank ka tangin alo la chuak boka
a che dana tang hian rin hlalakai man viawa ma se poisa lak suate hi an company ta na thil tul ti nana a man ba ka poisa lak suwa tur thu hi Joseph achung te lo hril thlap boka tin Joseph ate chung kwa chin thriat lawan om lai tak hian don kawana hi Hawaii lama alo jin dai boxia heiwang hian ani chu chuizui ngai lawan da ta thunga Chase Merita ero thu Zofia turin an man ta thung ani Chase Merita chanchin hi tlem han soi thui lok taila ani hi akuta them thiamin Joseph ate company tan tongkai viau ma se poisa khela china wangin sumain dai lo thei hle a Joseph poisa po dollar sing hi lai apuk to nge a an company ta na noksak tran dewa hriata wangin Joseph po hian ban alo ril ruk mek lai ani nge a ban mai tha a hriat thu hi chin hriat lawa bo mani lok khan a thopui pakhat zo don kawana hena asoi nge ani tin Chase Meritian tun ma point thil ruk a china wangin police tanan lo man fo to thwina thu boy po siam sak ani to thwina ma se a keisalen lo awangin reilo te lungina tanga hun reilo te nuwa chuak le mai thwin ani police te chuan Chase Merita chu thuan zot fia tange ya ma se ani heroin engpoi ma a khoilo thu le Joseph ate chung ko chunga engma ati lo thu a soi thunga ko ta po voi tam tak hruai ani ya a chung thu po ngai tu ani fowa ma se ko ta po hian Joseph ate chung ko chunga engpoi ma a khoilo thu soin thiam lo na pakhat ma nei lo thu a soya kot point thiam lo a chantir mai big lo kot hian thutluk na mumal takasiam ma in kum enga mozat aliam mana ti chuan June ni som sang ni le som pakwa alo her chuaka hemini hian Chase Merita chung thu chungai tu ani le ta a heta hian kot chuan Chase Merita chu thiam lo chantirin mi pali rong taka that tua anem ngeta ani June ni som ni le pali sang ni le som pakwa lo her chuaka hemini hian Chase Merita fremdan tur ngai tu tu pol chuan dam vereng tla ka ngai lovin thitura chung thurel turing kota rotnan thlena kot chuan an rotna hi hun engamo chen angai tu nu chuan kumin sang ni le som ni January ni som ni pakhat khan an rotnang hian Chase Merita chu thiturin achung thu a rel chiang ta ani